ole tu na chuanin question chidang kan lo khoi le to anga na china kha chuan question number 1 atanga 3 a kha chuanin line phel dar dan kha ratio min pek ang che zela phel dar dan kha kan zir to a tuna ve thung chun tangent draw dan hi kan lo sei to thung don ani tangent chu engtin nge kan drawang aron sei na mun tak zela khan engtin nge kan drawang ti hi kan sei don na chuta chuanin tangent draw dan tura hianin question hi chihni rong kal thena pakhata chuanin using the center of circle tinia pakhat le chuanin without using the center tinia heng without using the center le using the center of circle thiam ve kha tha a khoya pokhen lo ni ta sela chu hetiang hian ania alemum dan tur tlang pui lo en taila hei hetiang he aloni ta ni tangent kha shelo kanom pal takin khi nekina theorem kan zir huna khan circle a khan kan zir dona circle kan zir huna khan circle properties khan kan zir tel don ni tangent chu enge ni kan ti chon tangent chu line ani me a rin ngil khan circle khi han to che jon he heta pen t dash c circle khi han tok che ni circle han to che wang khianin mase hetia rin ngi lina circle han to hen hun khata che tok thei thene ni ai khianin hemi t dash c nam chhode ukhreti lang chon heta circle chung an tian lu te don ani akat don ani touch lowin akat dei don ani atan tlang don ani ta ve thung chon atan tlang lawa han tok ringot ani hi te tok che ringot ang khian tangent ani ta mo a tok lem lawa heta asang de ya line kha heta te henin ilo draw ve ringot ani chuanin intinan hei ta hianin ti hian draw ringot taila mo ti hian line hi ti hian draw ringot taila hei chu tangent ani lo line ve satlia ni mai mo circle ki han khoilo wangin maro chu hetia circle t dash si chuanin circle hi han tok che ma bang hen tangent te ni tamai ni chu tangent chuanin ni phung ania chu ani phung a chu he construction kan zir ma hianin tangent properties ho dekha kan lo zir hi a tha chu kan hmang do na chu wang chon maro chu lo la sha lo mo kan zir to kan lo hriat thiam lo pal takin hei shiat nge se wan construction a he kan hmang do na chu properties a chu kan soi lo kanga tangent ni phunga chuanin ti hianin hei heta poi tangent oma ta hi ombok ta ni heng hi kan draw tur zing mi thawalim then khatania a sawifiahna kan hmang hal ta ni tangent chu hei hetila hian p taka hianin he line hianin circle khi han touch ta ni tro hi line khian chu a line han touch na lai taka hi hemi center ne na ti rin som reng in 90 degree ni zia ti hi mi thiam ten an lo mu chu to sa ne wang hian thiam top mai turani mo tangent line reng hi khoya pom sela idu le entianan he ta po hian om sela idu le he ti de po hian lo ni ta sela hei ti hian mo ti hian ti te po hianin lo om sela hei ti te po hian lo ni ta sela khoi ange touch kan ti chon tilai hian lo touch ta mo entinan tilai chu r po lo ni ta sela chu r chu center nen hian ti hian tian i rin zom khan hei hi 90 degree ni top down 90 degree ni zel ani ti hi by hat top tur ani mo mi thiam ten an lo mu chu sa theorem po kan by hat sa chapter dang de kan by hat kha he construction siam na han kan man thona wangin hriat sang nge tu ni chuan using the center ti re chon center ne te rin zom hian 90 ni don ti hi hriat sa mak tur ani chuan chu tiang lo le chuan center he ta hian hetla hian point tur hian lo ti ta se tilai tak hianin tangent point khan a tangent point khalon ta se line khan han touch ta ni chu eng tiang velin nge ka rinang helaya taka tur hian eng tiang nge ka rinang ti hi khatiang chi ve thunga hi chuan theorem dang om vele thung ta chu alternate segment theorem he hi kan zir sa boka kha man le nga ya chu mi theorem a chuan engting e om dan kan ti chuan he hetila hi
he hi ain rin ma aum dan angin tian lo rin lok tai la ti han lo ni ta ne ti chuan tilai point a hianin tilai tan zen om na tur point a hianin kilai point atang khian ten ak kan siam khan sei de wani mo toy de wani mo ak ing po hilo siam taila chu ak ina tan zen ne na angul kha helam hemi ak na tang helam pang zong mo helam pang a hian I eng point ri ni la tinan he ti hian lo ni po ni se ani lo point he ti po hen ni se mo ani lo point he ti point mo ti hian hey ta hianin angul hi kan mu ta ka chu ta hian hemi kho ta hi he kho ta hi he ta tanga tilai khot mang hian angul kha ka siam ta he lai kan ring ka chu helam pang hi se helam hi toy de ulek ta ti chu angul hi lo in siam he ta tanga he lai a ti ka siam lai hian he lai angul hi he nen he in ang tho he ta pe nang tho ai nang vek me ni ai adjust kol zel ta chu he lai angul nen hian he lai a hemi khotina angul tia asiam kha hemi khotina helai tan jen line ne na angul siam hi ai tiat zel ni ti hi mi thiam te nan lo mu chua sa ne wang khan hemi angul nen hian ai tiat che cha rin khan e tan jen ni thei che ti she tur ania mo chuan chuan helai ka rin dan tur eng anga koin nge ti de ti lai kha ka hriat lo wang khan ate nan hian hei man dei tur ani he mi mang hian tian kan vatenga hei center mang tangkai lo in ani chon without using the center ni chon hei tian ka varin popanga khoilai a po helai he ta tang tilai inkar khoilai a poin angul ka vasiam topanga chu milen zong chu ka tenga helai rin nan hian he mi on zong he ti deuh tur nge ti lai te nan hen ka mang mei don ani kha apoi mona nia chu kan rin tur jing mi ni a hei hi without using the center kan rin turania hey using the center chon center tangin tiang kan rin thanga 19 nizel ti khania 19 nizel ti kan sheda wangin 90 degree tura rin top ani mai mo 90 degree turin lai rin thanga 90 degree tenga 90 degree dikche rin khan tanjen line kha dikche zel don ani chon pakhat le kan rin lai tur chu he tiang chi hinia hey na chin mi kha danglam na chu heta atan jen point om na kha a circle line a che hen ani circle line a che hen a circle a che mo arin kuala che point om in ania ma se heta ve thung chonin a point om na hi arina hian ne lawin a point na kha point na kha rin po na ve thung circle po na min ron da ta ni heta po circle po na mo hela hi P mo circle po na nia hi center manga siam dan circle pon de ya point pe ma khata tang han tanjen kan ro don hei le hei tanjen chunita heta chon hei le hei tanjen nia circle po na tangin tia kan varin don khan engtinga dik tok tur kan hmang ti kha hei center mang me lawa heta ve thung chun center hi awa mang tangkai ta chung ti dan chu khing kan hmang don ani kha khing chihni khi kan thiam tur chuni using the center chihni om theya without using the center han chihni om thei bok tina ni chu le tuna chuanin question tangent draw tur ho hi question kan lo endona tangent draw tur ho hi abu khan question number 4 atanga 9 thing awmani ain ang deuh te po ma chuan chon avai kan solve lawanga achi hrang kha kan en kwal thaden den don ani tuna question ilo enang ama saberin question number 4 na kan lo enanga hi question chu ni draw a circle of radius 5 cm take a point P on it
without using the center of the circle construct a tangent at the point P tiani mo a circle rina ta khan point P hi omanga hi heta miang deuh hi ni don ni chu heta a point P kha hemi a circle line a hen tu na miang deuh hi omanga chu question a hian without using the center ti without using the center ni chon hetiang chi zo khian siam tur mo hey using the center hey without using the center ani chu alo ni ta a le eng tinge kan siamang ilo enang le hey hi kan draw na tur chu lo ni ta hian kan draw tur kha radius 5 cm in circle kha kan siam phot don ani circle kha radius 5 cm in kan draw nga ti chuan chu ta chuan center hmang mi alwin tangent kan draw don ani le ama saberin compass kan langa ten scale hi kan mamo don bawk ani ta hian centimeter ngai na ti wangin hei hi kan compass kha he ta a zero na che hian ti hian kan danga ti chuan 5 cm turin hei helai 5 ania hei hi tiang kan potang hei no pangtam takin an ti sol thina wan na tang te hian a zoom hin wada thina ha dik lawa zero na hian kan dang tin hei helai scale then khata chon helai more hi zero na tu na pen ani lota zero in ziak na chi tang hian da chanang then 5 cm chelo ta ni ti hian khimi khian circle kan siam don ani hianin circle kan siam don a tilai hianin he center tur ni sela ti chuan circle kan siam don ta ni siamang thì hiện cần lâu siam ta này thì chuan khi mi a center cần xin xia lại khi hi ô này sẽ là thì chuan point P kha hemi a circle line khoya mani hian sẽ là tiền này question a khan mo take a point P on it atia point P kha circle kha 5 cm in kan draw radius 5 cm in ti chuan point P kha hemi a circle point khoi mani lai hianin point P da turani entinan tilai vela te point lo ta sela mo ta hi point P lo ni ta sela kan du le ta po kan da nga khoi lai point da thei tina ni chu ti chuan chu point P tang che chuan chu point P a che chuan tangent kha tia draw turani ma se center hi man tang kai lo tur center han mang tang kai kha tia draw ni lo khana tia wangin chu te ni chuanin alternate segment theorem kha kan man ngai ta ni chu tia ga chuan alternate segment theorem a chuan hei ti hian ani ta I think ati dan tur kha kan ti chuan kan sei non leang hi na china kan sei kha hei tangent kan da na tur point kha P hi lo ni ta sela point P tang hen khot kan du ang chen in kan rin tapang chu khot mang chuan het hian angle kan han siam tapanga chumi angle tiat che chu he khot atanga tangent in kar han jong tur he ni ti khan ni me ni mo helai khot hi du le toy te pon lo rin la he ti thleng lek pon me te he ta hemi khot a le p in kar hemi mang hian angle tian ni siama mo tian ni siam to pangai du na I du le he ta pen b hi ma se buai chuang lo tian I ti to panga chumi hemi zawh zong hi helai khot le tangent in kar zawh zong ani ti ni kha kan shiat sa kha ni ta chuan chuanin khimi mangkhian kan ti don ani ti chuan le
point p a hian tan zenom che tu bain he point p atang hian line chord kan siam don ta ni chord kan rin anga ka du le he ten sei deuh pon ka ti theya ka du le ti deuh po heng ka ti theya hi chu ki mani du dan danin kan rin thei ni chu ten lo rin tai la rong san deuh mang sen te hian lo rin tai la chord hi ti hian lo rin ta ni khi chord khi ti hian hi hmanga e lo da tai la ti chuan helam panga hian hetan tan zen kha kan ro dona chumi hemi khota tro ti lai zawh zong tur kha hemi hmanga angul kan la siam ne ti dona wang khan tilai a hian ka du du na hemi e tanga p hetlai measure arc khoila ya po khian point khi kan da dona ne angulam tur khamo ta cherin tilai vela hen lo ni ta se tlai a hianin b lo da te la khi kan rin zom top mai dona ni tiết nghe đi angul khi tí po kan ngai tu alem lo kan rin zom topang ti hian mo ti hian kan rin zom topang nhưng kan rin zom top mai don ni sinh hiền à chuan he ta hi rin zom lại tay là rin zom leng thiên lời ta này lên angle lời siam ta này he angle tiết chế hiền hemi arc hemi khota tranga tan zenin car zawh tur khane wangin he hi te na kan hmang don tame ni mo a te na kan hmang don tame ta ni le chumi cheng thing kan teng kan ti chuan compass kha poi mo ta ni a te nan chuan he hian arc kan du tiết ting kan sem leng radius du zat hemi koi zawh tur kha kan du zat in he ta azum hi b a hian mo ti chon tila hi te tur khanin hei kan du za ting kan koi kawanga tian kan rin don ta ni mo ti te khen lo ni ta sela hemi zawh zong che hi ngai don ta chumi tura tan chon hemi tu na kan radius manang che khian khimi kan koi kaw zong chiang khian hemi p tang hian p center mang ti hian a kan siam le don ani mo hei ti dang lam mi alawin azum hian p a tak hian kan churang ti chuan hi thế cần rin lại đón ta này thì hiện cần rin ta này thì chuan hey hi hemi zawh zong hei hi a rin a kha a kan rin na khi a radius in an ve to ba khan tila hi a te thei ta ni ain an lo a radius nang lo ne chen hetla hi te ringot mai la in tiat ma sel tlai kha adik thei lo wa kan arc siam a khi a radius in an ve wa in tilai kan te hian te kan han te khan ang thap thei don ta ni le hi kan te don ta ni eng tia zawh nge ni ti hi hey
helai amor zoom hi tilai hi amor zoom khan helai line ai kat na chi che he kan danga ti chon helai pencil hian helai che ron ni ve tur hianin kan pot don ta ni ti hian hei tilai a zoom lampang khan kan chuna he lampanga pencil khan han chun che bok nga line ve ve chumi kan koi kaw len zong chu ti hian kan chin chiaga ti hian he ta hian helai kho tom sa tang khan eng tia hla hian nge ti te na kan mang don ta ni hei ta ha kan chuna nga mo ti hian kan chuna nga tilai khoi lai a nge ti kha hei hian kan te don ta ni hian ti chon hemi zawh zong chi khatila hi lo ni ta khi pi ne hen tiang kan rin zom don ta ni mo footballin he hian tiang kan rin zom nga ti hian si thlapin kan danga hi kan rin don ta ni tangent kha mo tangent kan rin nga ti chuan hei ti hian kan lo rin ta ni ti chuan pt kan rina helam panga tiang kan rin phei bel boka pt dash tpt dash hi tangent chu lo ta ni tlai point p a tak om de p hi helai lo ni chun tatangin heten khot ka kan siam vele meng khatiang khan kan du na mun a khen kan siam thei ta ni khi kan thil siam chu lo ni ta a ti chuan tangent tpt dash su kan lo draw zo ta a kan draw dan kha step of construction tia kha zelo ngai chon ti hian kan jek don ta ni hey step of construction chu ni ta a an share chu ka nge ama saberi ne kan ti kha kan ti dan in to ta kha zia ne me a draw a circle with center o and radius equal to 5 cm ti kha ne me a hey circle kan siama take any point p on the circle point p kha kan du na kan data ni a circle line a khan chuan draw any chord pa ti che headline p tanga a hi arin sen khimo on the circle take any point b on the major arc ap a tanga p he lampang he heta le ta na katta he lam hi minor arc ania he lampang hi major arc chun ta ni equal zawh lampang himo khata khan b hi daila ti ta ni ti chuan pb le pa kha kan rin zom ab le pb hi kan rin zom ta at a point p construct point p a hian construct angle a p t chu tila hi ne chu a b p ne na in tia che chen siam tur ani ta kan ti dan ne kha ziangai lawa a p t hi a b p hemi tia che hen siam tur ti kha ziam ei tur ani ti chuan pt chu lo om ta tro chuan pt kha pt dash hemi thleng hianin t tanga p kha t dash thleng hian kan rin thei bel ta ti chuan t tanga t dash kha tangent chu alo ne tamei ta ni then t dash pt is the required tangent at a point p kan du chuan hei hi t p t dash ti pon kan jek thei thawa a chu ke mani thu ni sela khi asiam dan le step of construction te chu ani tuna chung question number pangana kan lo ti lenga question number pangana hi 4 na ne na danglam na chu 4 a chuan without using the center te ne a 5 na chuan using the center ne ve thung ta ni center mangjang kai ve thungin ta hian question chu draw a circle of radius 4.5 cm take a point p on it ama mi ang thau khan point p om na tur chu a circle line a che khan a circle a khan ani don ani mo circle che khan point p chu da tur ania a radius itlem te na danglam sheta ne me danglam na chu maro chu asiam dan tur mangai ro chu ama me chen without using the center tin line tu na chen using the center tin ve thung don ani kha question om dan tur chu nia le
ti hian lo draw tai la radius 4.5 tur ani radius 4.5 tur ani chuanin line compass kan langa kan scale a khan 4.5 in hei kan pot kawang hei a zoom hian 0 kan chhunanga 4.5 in kan pot kawang hei he lai thleng hian kan pot kaw phei don tin ani chu ti hian 4.5 in ti hian kan pot kaw ta a ti chuan khi kan draw don ta ni ti lai vela hian lo ni ta se lai vela hian ka chhun duma hianin ta hianin le kan drawang 4.5 ane hei hi le hian alo ni ta ni ti hian lo ni ta a 4.5 ti chuan center hi o ti na mo chin chia le ta me la mo o ti chuan point p kha khoya nge tanzen khom se kan du kha khoila ya point a line a hian om se ti ni wangin tilai hi lo ni ta sela tilai hi point p kan ti ta ni ti chuan he point p a hian nai tanzen ni che turin engti ka drawang ka draw dan tur khai tia akun deu nge engti nge te kha dik thapa kan shed thei dan tur chu using the center ni chuan he mi tanzen omna point hi center nen kan rin zomin 90 ni zel ti kha a main kan sui to ani kha mo heta a main ale mom dan kan sui khan hey hetiang hi mo center le tanzen rin zomani ren chuan 90 zel tur ani ti kha theorem a khan oma khami kan 90 zel ani chin ti kan shet na kha kan mang tangkai hlau don ani 90 zel ani wang khan kha kan mang tangkai nga ti chuan eng ti kan man tangkai ang hei kan rin zom thlang o center o le p hi kan rin zomang tian kan rin zomanga center le point p hi tian kan rin zom top mai don ani p hi chu khoilai pom the he lai de pom the khoilai pom the khi kan rin zom topang ti hian kan lo rin zom ta ni khi kan rin zom a khi atina point p om ne he ta deu ni chun ti deu hian kal le mi dona tiang khan chu heta tang hianin center ne na rin zom chuan tanzen kha 90 tur ti ni wa ta han 90 degree kan te mi dona ni 90 degree chuan eng te kan teang pompa sangai ta ni class 10 level a chuan projector hmanga te kha phalani lo thina using ruler and compass te ring ne bangin compass kan man thiam em ngaia 90 siam dan te degree sang siam dan hi class 9 construction akhan kan zir to akha thiam lo kan am chuan tutorial introduction part kha kan lo en chiang le don ne le hetla hen 90 kan siam don chuan ti hian kan ti don ta ni tila hianin point p omna a hian azumin ka chhunanga hei hi ka du za zating ka koi ka wanga hi zawh lutuk palang koi jim deu hret taila ti chuan helai tang hianin ti chuanin ti hianin kan siam don ani kan siam dona tian kan lo siam ta ni ti chuan he kan siam hi khoi dang lam me loin kan koi kaw zaw zong khi khoi dang lam me loin ta tang hian
hey lai hanin ri tran na hi mo heti lai hian azum khan ka han chhuna nga ti chuan hei hi tiang ka khatang voi khat tia voi khat ka kat khi degree somruk ani degree somruk ani a chon heta hen kal lenga ta tang hian rin leng ti chuan degree somruk dang ka rin le a chu heta somruk ania somkwa tur chon ta han somthum ngai bela ase heta tanga tilai hi somruk tho le wain alai hi thendar ngai ta ne lai thendar tu chon helam panga train hei akarina helam train ka rin lenga tian han kat le tur ania chumi kat le tur chu hei ka ti sei lok nga la ti hian mo helam panga train kat ve leng ti chuan hei hi tiang kan rin zama 19 ni che don ne hei tlai somruk heta somthum ni dona kan rin zamang hian kan tianga mo chuan hei hi ti hian kan rin don ta ni kan rin ang tu na tangent chu ta hian hey hetilai hi 19 ni ta p tilai hetlai kan vari na ha hetlai o p t alo ne ngatla hi chu tilai hi o p t khan 90 degree ni ta chuan t p hi t dash thleng kan va rin bel le a chuan t p t dash mo t dash p t kha tangent chu alo ni ta ni mo hate khan p hi kan du le heta pom the heta po khoi lai pen om the om na mun zir zar khan ti khan a soi kol mai don tina ni le tuna chuanin kan lo draw zo ta step kha zia lo ngai chuan step of construction kha kan ti danin dot kha zia le kha ne me a tiang hian kan lo jek don ta ni step 2 he tiang hi alo ni don ta ni